En teh lo kal lawk. Hei tunah pawisa engzah nge la kawl? Kawl tam lo. Kawl tam lo a, ka lo en thin engzah nge kawl hrim hrim. Enga tan nge? Tui min lo lei ka ril ka min ka tui hal lutuk a maw? Lo awm rawh a. Aw aw. Kawng i kalna kawngah pawh in rawh pani pawisa i nei lo maw? Aw aw aw. Rawh ka man maw ania? I maw? Aw. Thil pakhat ka hrilh chu duh se a. Ka chunga i thatna hi ka hmuh hian ka rilru khawih lutuk a maw? Tui min lei sak hi ka mamawh ber a ni lo mahse i rilru ka fiah duh hrim hrim a thil pek pek che ka duh i bottle kha bottle kha an dah lawk teh bottle kha an dah lawk teh chuan ah hian an dah lawk aw hei hi present che ka duh aw pi i ngil neihna hi ropui ka ti lutuk i fapa nen tilai in lo awm a i ngil neihna hi ropui ka ti lutuk aw. Khawi hei hi cheng sang thum ka lo present ang che aw. Khawi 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 ai. Khawi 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 ka lo present ang che. Cheng sang thum a chhiar chhit teh le. Tu te nge maw in. Mi harsa tanpui thin te ti mai aw. Aw aw aw. Ka kan lawm em em. Khawi in chibai ang aw. Aw in chibai ang. Tikhan hemi hi tangkai deuhin in lo hmang dawn nia aw. Min ka lo chi ve ang che aw. Chawp si chawp si. Lalpan mi ve thei te tanpui turin malsawm zel ang che aw. Tawng pawh ka thiam lo a gim chu. Aw pawilo pawilo pawilo. Ral tlan kan niam a. Aw aw ral tlan mai an ni a. Engtikin nge in lo tlan? An thali vel kan awm.